Pathian Thlarauin min hruai khawm a, kan thinlungah hna thawk a, min hip khawm a, amah fak leh chawimawi a, a thu chah te ngaithla thei turin Lalpa'n keini ho hi min buat se vangin Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Aw Lalpa, kan Lalpa, lei chung zawng zawngah hian i hming chu a va tha em? I ropuina chu van chungah te khian i dah a. Pathian thu ngaithla zawm zel ang u. Kum khaw Pathian Lalpa kawlkil siamtu chu a chau ngai lo va, a hah ngai hek loh zia hi a hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah te chuan thil tih theihna pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chauin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mipui mupui te angin thlaiin an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin ke in an kal ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Nizanah khan Thil thar lam vak dawn i tum lo ang u. Hmana lui vuakna tiang kha rawn hmang leh ta mai che tih tawi tein kan ngaihtuah ho va. Thu danglam leh method hranpa kan zawng dawn lo va, fa min siam tawhtu thihna Hnam Israel te ah chuan Aigupta ram lal Faro sal an tang a. Amaherawh chu Mosia hmangin a hruai chhuak a, chumi zawhah ram luah hun a lo thlen chuan Josua hmangin keini ah chuan leilung rutah ni lovin he thinlunga thuthlung thlakna hi a ni a tiin kan ngaihtuah ho va. Thil thar dawn em em tum loin keimahnia awm tawh hi Awi nung ila, intineitu takin dawn thar leh hmuh thar lampui lovin kan nei tawh sa hi intineitu leh mai ila tha lawmi kan ti a. Chuan hun thar biakin kawtah khuan ka lo tlu bawk khup ta thlawp a teh khin nan khawnge vai vakawn biakin kohhranah ka han tho teng ti ta ila engah nge maw khuta tlu heta ka thaw ang le? Ka tlukna hmunah ka tho anga ka inbeng fai anga hei hi ka pan ang. Lal Isua Krista tisa duh dana kan dinsanna atanga kal leh nghal mai a ni mai. Kan lam te, kan phur hur te, chawikan anga kan awm te, dar rik kan nghakhlelhna te lo chuai hian ka da ka ro, ka cross put a awn i ti tawh lovang u. Kan ro zia leh dasa kan nih zia leh chak lo kan nih kan hriatna chiah hian chakna bula intan dawn a ni. Hallelujah! I sawi sang in ti ngawt ang a, ka sawi sang lo lutuk zawk a. Engmah lo kan nihna hmuna kan engmahna ram hi ka pian ve na ram a ni tlat mai a, chu chu ka rawn tlanpui ve lep lep a nih chu. Nghak hi a lo engmah leh awr thin a, a au rei tawh sia Lal Lalpan hriak a la thih sak zel a, Silver Jubilee hi a la thleng tawh a, a hriat tawh sa hi Lalpan a ti nung em tih lam ngaihtuah lo se thla khat pawh cham se sermon hran hlir sawi tur a hmanhawh tir tawh a, chumi chhip chhuan chuan a kal theih reng a, mahse zanina kan thupui tur chu Lal Isua, Krista ding lamah mi an chhe dawng an kheng bet a, a vei lamah mi an chhe dawng mahni inhmu hlawl lo, teh fung lektu an kheng bet a, a ding lamah mahni inman khawngaihna hmu fiah, a laia Isua Krista Kraws-ah bul i tan ang u tih kan thupui tur a ni e. Mizo rilruah hi chuan kan ti ang e, Mizo Kristian te rilruah hi chuan Kraws han sawi hi chuan lung a leng hnup mai a, lung a kuai deuh hnup a, Kraws tih ri-ah leh a thu-ah, a boruakah kan lung hi a leng vawng vawng a, a lawmawm ta hrim hrim. Amaherawh chu kan nuna Krista Kraws, a ding lama mi Kraws pawh ni loh, Hallelujah! A vei lama mi Kraws pawh ni lo, min chhandamtu leh chhandam ka nih tawh hnua nitina taksa tlanna, Tihsual laka tlan chhuah zelna chhandamna hi full salvation, chhandamna tluantling a ni a. Thlarau chhandamtu mai a ni lo a, zuruina laka chhandamtu, drug ngaihna laka chhandamtu, inngaihna sual laka chhandamtu, mithi ngai lungleng tawh lo ni lovin lungleng mah sela, ka taksa lungngai mah sela vanramah thlaiin ka leng thin tih nuna fan tur zawng zawng sul hnu a fan a, Thlana zu lut rak rak a a vawr tawpah khan rinin thlain mi an thlawk kai tih ang khan Lal Isua hnena thlawk lut nun kha ni kan sawi dawn a chu. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Zanina kan ngaihtuah ho mek Krista Kraws hi chu Upa Lalthankima khan a la that deuh lai khan Nghaki lo leng chho te a tia khan leng a titi puitlakah te hian min lo ngai ve reuh a niang chu. Kraws ah hian kan lung a leng a tih i rawn sawi thin a, a dik a ni nghak i. Kan Lal Isua Krista kraws kha chu hlui tlun mai, bi boh to mai, rap awm em em, chei mam thel thawl lo a ni a. A hlui a hlui bul mai rap awm tak hi a ni a. Tunlaia Mizoramah chuan tlemin kan han zir thui deuh a, a Pathian thuah khawvelah kan han changkang a, Handbag, bengbeh, thi, ngun, zungbun, biakin ventilation sign ah inchei nan kan hmang a, a lem hi kan hmang a, kan Lal Isua Krista kraws hi chu maw hlui bul mai bi boh teuh mai rap awm tak a ni a ti ka la sawi chhawng che va. Tin, kraws lungngaihna leh tuarna leh ṭahna leh rumna, Hallelujah! Laina pakhat Mah nei lohna hmun thiam thusawi reng reng lohna keini te chu kan thiam loh kawngah chuan kan han tlawm lui hram thei a, thinlung zawr lo tawkin spring beng ang deuhin kan thiamna anga phei chuan kawh vah vek hi kan ni a. Hei kan pastor pastor nghak a thusawi a. Nikum Good Friday khan a tuk atangin ninga zan a ni maw khita sakramin a rawn hreh kha ka chiang ta lo. Pastor khawpui chhung mite an inthlak vek kha Dawrpui veng tharah kan venga a rawn hreh a. A ti ti ang chauh a thusawi niap niap ah hian ka hlawk fo mai kei chu mi thusawi hi ka hre tlem a, ka khar chhawng nghal a ni. A tuk atangin zuang tuiah ka va bei a, a rawn sawi. Ka nun vit zat tu chu ka hallelui thawt leh nghal a. Lal Isua Kalvari ennawm chungchang a, Lal Isua Krista Gethsemane huana a tawngtai a lungngai lutuk thlan thisen lianpui anga far a tih kha khat atang khan anni mithiam an nia ka la sawi ka khar chhawng a ka la sawi chhawng char Char a, khawvel mithiam te chhut danah kan lu ah hian thizam te tak te te a tam em em a, lungaina vawr tawp run thlak lutuk, phurrit lutuk ah hian thlan far ko ko vah khan lu a thisen zam te reuh te te awm teuh hi a chat thei a kha phurrit lutuk leh lungngai lutuk ah khan thlan thisen lianpui anga far tih hi khawvel mithiam ten a ni thei an ti a tih hi tah hian a bet ve tlat a. Tawi te sakramen thet Lalpa zanriah sakramen a buatsaih hma pulpita thusawi ah khan kei chu ka dam chhung a riak tur min hnutchhiah nungin thu a sawi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sawi chhawng ka sawi chhawng mai ni. Chuti em em a khawvel sualna phur a, thlan thisen lianpui a far ko ko Krista kraws thihna hmunah bul kan tan ngam dawn em? A thuah kan lung a leng a, a boruakah kan lung a leng a, heta Krista kraws tundina awm dawn chuan aiah aiah Lalpa A na e mai kilhna thir khen kan tia kan tal put leh thin a, kan tal put leh thin a. I ling lukhum ka lo khum ve tawng e kan tia, min han nem dek dek a, aiah aiah lal lukhum zawk kan ti leh a. Chu vel mai mai chu tuna kan awmna hi a ni e. Tunah hian Zoram hian beisei thup kan nei a, tuna kan awm dan bak hei Upa Thangkima Ralte te kan Revival Committee hoin min han ko khawm pawhin, A, enge ni? Khuai sawn mian han set sak a, group discussion min han neih tir a, Kan zinga group hrang hranga speaker te min han dah khawm a, kan han sawi ho a kha pakhatin report kan han pe khawm a, engati nge in rawngbawlna hi a rei lo em em, engati nge Kohhran hi a hlim rei lo, a harh rei lo tih hi zawhna tam ber a ni a, keimah a chhanna lo kal chu mahni ruang rapin kan kal ngam lo va. Lawmna leh hlimna thar phur rengna tui rengna kan zawng a, nih fiah kan ngai a. Isua Krista hi tunge a ni a? Bethlehem leh Kalvari inkar hi kraws kalkawng a ni a. Thu tisa chang tur hian a khawngaihna kan tuipui a kan chhehchhawl lai hian khawngaihna kawng ral ṭiah kan kal ngam lo. Thu thar leh. Thil danglam kan mamawh lo. A hretu hi a hriattirtu Pathian thu thlarau hian min ei. Pathian thlarau thianghlimin kan ti kher ange. Thlarau a tam em mai. Pathian thlarau thianghlimin a hretu hi min ei ral sela, a autu ngei mai, a autirtu thuhnuaiah kun sela, rawngbawlna pawimawh peng hrang hrang a nih nangah em em tu Pawipang tam taka mi pawimawh hian a petu leh nun petu Isua Krista zawka hi a chhungah nung sela, chu chuan a nun hi awp sela tih kei chu ka rilru lian ber fo a ni. Dai kai tur nei kan inti a, keimahni hi Thlarau Thianghlimin min dai kai sela. Min pal tlang sela, nuam kan tih chin leh tui kan tih chin eitu mai ni lovin thu takin min ei ral sela, a takna chu ka mizia hian lo lang sela. Lam te hi ka tia ka complain hauh lova, zawng zawng a lamna hi chuan feh kawngka la kal chawt chawt hi chuan ni lo tawp mai ni. Kei chu ka ti ve tlat. Kan ngaithatna tham pawhin kan lam lo, kan lam hnep hnep a. Tia kan va kal kha chuan lam hle ah kan in ngai a, he tia ti te hi chu a van la hla tak em. Mahni in kalsan lo kar chunga lam ka tia. Maw? Zawng zawng leh tih ve hi chu a awm a ni. A reng rengin ka thua ka luh hmain lam nasa em em khawlaia pawh lo tul lo tul thin tawh tein tamin ka ring a, tunge chawlh pe che? In pa mi? In nuami thenawm te mi? Ni lo. I tisana dan, i ngaihdan te reuh khan chawlh a pe che. I phur chang changin i ti leh vak a, i lansar deuh dawt dawnin i kur i kur a, mi nei lo deuh che i hriat chuan i chawl leh mai e i e, he nun tak tak a luhna hi chuan a kin ta tihna hmunah chiah Pathian thlarau a che dawn chauh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pasal te pawh in sawi dam zo tawh lo, nupui te pawh in sawi dam zo tawh lo, sum lak luh pawh dam zo tawh lo. Isu nangmah lo chu beisei ka neih loh chu. A nawksak ber mai chu van lal nghak i hisap chak em em mai, tlan puat puat thin hi a ni. Lalpa, mahni hne ka tum a spring beng ang ka ni, i hnena hmun cross ah bul ka rawn tan e. I hriat tawh paih rawh tihna a ni miah lo, a hriat tirtu che ah ding ang che. In hrethiam em? Thiam e, thlarau mitmeng chuan. Tun kar chhung zawnga kan thu au tur hi chu Lalpa Pathian zarah mitmeng lo chu in hawi lawp lawp ang a, ka hrethiam nei nuai lo ve intiang a, Hei ro Amen Amen tih ni si lo hian tawng hriat loh hlang hlak a in ngai dawn a ni. A van mak nel nual in ti leh mai ang. Ka lo kal hmasak ber chuan ram leh hnam thuthlung ka au nasat avangin thalai an tui ngai lo. Tunai chuan mi piang chiang chu thalai pawh ni se an tui ve viau. Tlangval kan van nei tlem ta em em zanin chu maw? Le, tunge entawnah kan han hman hmasak ber dawn le? Heti hianin ti teh ang, Israel fate an kal thui ang reng tawh number bum sawmpathumah chuan, Israel hnam 15 heti lai chawlhni hmasa hmasa leh hmasa leh lama kan zir an inchhiar a puipa te ni lo kha. Hnam 12 zinga puipa thiau, puipa thiau tih ah chuan chhungkaw puipa thiau lo in en tawn lo in en ila, nu ber leh pa ber ni lo mah la thalai chhungkua lal tak chhungkaw dawm kangtu pawh i ni maithei. Thalai huanga puipa thiau, pavalai huanga puipa thiau, Kohhrana puipa thiau, hmeichhe huanga puipa thiau, rampum huapa puipa thiau, Timuak zila pui zinga puipa thiau in en vek kan ngai ta a ni. Politics a puipa thiau, Uaime huanga puipa thiau angah ka ti ve ngai lo a, uaime huanga Kohhran hmeichhia angah ni loin Kohhran hmeichhe huanga KTP huanga angah hi kan ti zo vek a, tawngtei kan va luh luk lo ve aw. Huang hrang hranga puipa kan nihna MHEP huangah Lalpa Pathian chuan Mosi, Ka ram pek cheu hnute leh khawi zualuang ram a ni ngei em? A ram a cheng in la zir tur Sunday School ah kei chu ka awm loh takin a ram a cheng te Kul nghet neiin nge puan in mai neiin an awm? Tun hma chuan phunnawi ho tluk hlumna tiin thupuiah min pe thin a, tunah chuan heti zawng hian min her ve zel a. Kul nghet pui mai an nei nge puan in an cheng mai mai. Lua tura Aigupta ram atanga ka hruai chhuah cheu ram chu hnam 12 zinga puipa thiau thlang chhuak lova en thlatu tur tir rawh a ti ta. Hnam 12 zinga puipa thiau 12 an thlang chhuak a ni. A van mak in ti em? Ram an luah reng reng hleinem. A naka thla palian pui pui awm khauh tak tak Jebus ho te Girgas ho te a rama cheng te i ral hmang a ni tih hawn tu kha a puipa thiau zinga hnam sawm khan hlauhawm ringawt kan hmu a ni. Hnam hnih Kaleba leh Josua chein hnena chu Lalpa ta ni te in au rual kha awmzia in man lo va, in au dul dul ringawt a man hek lo che u. Isua Krista zarah hnehna chu ka ta ni tih ngam a ngai. I au ramah hian chiang rawh. Lalpa hnehna chu Kraws ah min pe a, Krista in Thlarau Thianghlim in min pe a, min ti chak tu a engkim ka ti thei tih hi kan thlen a ngai. Lungaih tawh lohna ram a ni lo. Rum tawh lohna ram a ni lo. Tuitein dai kai lai pawhin in hnenah ka awm zel ang a, nakin a kal a sawi lan tum tho a ni a. A chim pil lo ang che u, main kal tlang lai pawhin a kang lo vang che u a ti a, pal tlang kal tlang te hi a ni chutah chuan a hum Daniel a te ah chiang lutuk, tunlai ka testimony thar a nih chu. Natna te, ruihhlo ah te, sualna te, tuarna te, engvangin nge sakei bang nei pukah min thlak? Engvangin nge meipuia min paih a kin ta tihna zel hi Kraws thil tih theihna chhawrna a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, hnampuipa thiau 12 te chuan va kal ta a ni. An luah tur ramah chuan a mak hi ka ti ngawih ngawih a, tuna kan ram Kristianna nen hian in ang ka ti lutuk. A zun rama innei phachin hmangaih thuthlung a lo tlan thui tawh. Mi nu leh mi pa pawh lo inchhuhsak bap bap tawh, inchhuhsak tak tak ngam si lo, dam chhunga na vawng vawng thinlung a thi lo, tlan tha ngam tawh si lo lah an tam. A ṭam a liam tlat mai sia. Kanaan ram nun hnep hnep a nung. A leilung an va dai hnam 12 te khan pomegranate keinin Darjeeling kan tih thei pilsak, thei buhfai kan tia hi a hmin an rawn hawn a, theipui rah hmin an rawn hawn a, grape rah hmin hmasa patling pakhatin patling pahnihin tiang pakhatin grape rah bawr chuan rawn zawn nawlh mai ni, a lian awm tiro an luah tur Kanaan ram grape rah bawr chu. Patling pahnih zawn tham a ni. A leilung an va rap ngei tih tilangtu chu theipui rah hmin te, pomegranate hming te, hmin te, tin, grape rah bawr patling pahnihin tianga bawr khat an rawn zawn chuan lo hmu ngei mai mipui chuan an kal ngei tih tichiangtu chuan thei rah a hawn kha a ni. In hrethiam em? Thlarau ramah chuan i lo va dai thui ve tawh khawp mai. Amaherawh chu thak taksa leh thlarau hi a lak hran theih hauh lo va, thlarau leh taksa inzawm hi mihring famkim a lo ni reng mai a. Taksa rilru thlarau te hi sawi hran theih, lak hran theih loh a ni. Trinity Fapa leh Thlarau Thianghlim ti khan ka tawng sual tan dawn. Ran chawthlekna peng te hi ka tia, a ni lo lo hian ka ti ka ti daih zel. Min lo tawngtai pui reng rawh u. Hnam sawm te chuan hnute leh khawizual luang ram a ni tih pawh an hria. A tha ngei mai, mipuiin an awn lo ngai chang thup mai si a, hman atanga lam tawh tu te, hman atanga Pathian thua tui tawh te, hman atanga Kohhran a neitu tawh te, heng ho hian Thlarau a ram luah nun tak tak a kan din lo avangin kan hnia ka pherh leh thin a, min lo ngai chang a min lo ngai sang tu te hnar a khawng tu kan ni a, a chuvang chuan zaninah hian Khatia ram en thlan lo hawng chu mipuiin an lo nghak hlel lutuk, ram luah dawn tawhin an inhria a. Chuta zet erawh chuan, Zosu, Aw Mosi, i ram mi en thlak tir chu maw? Hnute leh Khawizual uang ram chu a ni ngei mai. Mahse, hnam 12 puipa thiau zinga hnam sawm kha Khai khai khai! A ti a ti chi a ni reng reng lo. A naka thla palian pui pui awm khauh tak tak te vek an ni. An khum te chu patling pakhat mutna chu a a zau lam pawh fit li a ngai a ni. A turu awm e. Aw Lali, kha leh chen Faro sal atangin an tang a, a hruai chhuak a thil mak tam tak a hmuh tir a, a ram pek pawh a leilung an va dai daw daw si a. Lalpa Pathian hneh sa thuawina kal mai tur ka ni tih hmu tlang lo hi a leilung va raptu si kha hnam sawm teh meuh zu nia maw le. Israel fate chu kum 40 chu thla leh ra tei lo chi an ni hlei ne. General Conference kha ka en reng a ropui hi ka ti lutuk a ni. Sing hnih chuang a tawp zanah phei chuan sing thum bawr kha tian an awm kha. Bathroom atanga inah hi chuan tul reng vir nawk nawk ka nia, ka insuak a va kal chhuak a. Ka rilru a rawn de zawk chu, Aw, kan hla tuipui reng reng hi Israel fate Babulon salah tum hnih tum thum an tang a, a sal tang Bible-ah hian an sal tan na Lalpa au, aw, Psalm-ah te a tam em em a, Jeremiah-ah te min chhan rawh Lalpa tih a tam a. Kan rama kan hla tuipui reng reng hi sal tang hla vek a lo ni. Lalpa min tawngtai tir rawh kan ram mamawhna in min a ve te kan ti a. Ram chu a chhia lo nana dai theu tur mi ka zawng a ka hmu si lo. Kan hla reng reng hi sal tang hla a ni. Hnehna hla do hi kan chham meuh lo a ni. Chhut chhut rawh kan rama hla kal em em kan tuipui reng reng thalai hla te hi mang ang au aw hla vek. In hrethiam em? Ka thinlung hi a rawn de zawt zawt mai ka sawi thiam dan ber a. Aw tisawn kan lam tluk tluk a mahse saltang hla a ni, kan awm dan hi saltang hla, kan tuipui em em chu saltang hla a ni tih hi ka rilru a lian lutuk a ni. A ni em? Ka tawrh hi Lalpan a phal vui thei ka ni lo tih te kan ṭahpui kan ṭahpui a, kan nun chu a hneh a, kan sal tang a tin a ni hnehna hla do kan chham thei lo tih hi ka kurpui ve a ni kan ramah hian. Tichuan le mipuiin an lo chang thup mai a hnam 12 te chu hnam sawm chuan Tih a tih chi a ni lo Mosi. Engah nge Aigupta ramah khan Sabel bula thi tura min lo dah zawk loh? A rap thlak lutuk kan va ram en chu mihring tawngin sawi ta ila Bible tawngkam sirah an palian si a rama cheng te i ral hmang a ni hneh chi kan ni lo tiin mipui an tap ta chur chur mai Mosia an bei leh ta. Kaleba leh Josua kha khaih khaih khaih, tap suh u, tap suh u. Lalpa Pathian in a min tiam mai ni loin Kanaan ram hi a pek a min pek tawh sa alawm tih tur pakhat kan nei pek tawh sa kan ni a, Lalpa hi ti vui lo ila a thui awi tawp mai ang u, Hallelujah! A thuawina atanga pek tawh sa chang mai tur kan ni e. Unaute u, hnam puan tial atanga lak chi a ni lo. Thihna atanga lak chi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka ropuina te, ka hlutna te, ka duhna te, Mizo nihna ngawt lam atang leh Sap nihna ram atang te, Vai leh Burmese, Japanese nihna lam atanga lak chi a ni lo. Lal Isua Krista Kraws thil tih theihna hmangin Thlarau Thianghlima ram luah tur a ni e. Lalpa chu fakin awm rawh se. An tap ta. Mosia manga ang lutuk. Lalpa Pathian a thin ur. Eng chen nge mipui hian min tih vui dawn? Ka thin a ur a ni. Heng mipui pungkhawm ho hi ka ti hlum dawn. Aw Mosia ang hi kan va mamawh ve. Lalpa hmelma ten Lalpa Pathian chuan a mite hruai chhuak ting a. Kanaan rama hruai lut leh thei si lova an ti ang che. Heng ho hi tih hlum. hlum ai chuan nunna bua ka hming thai bo rawh. Chu ngei chu Lalpa Pathian lala neitu tawngkam a ni e. Mahniin humhim reng reng hian kan kur kan kur a, kan rila rati ngei ngei tan pawh hian nun kan thap thei lo, a mak ka ti lutuk kei chu. Hallelujah Amen! Nunna buak ka hming thai bo rawh a ti thlap mai a ni. Kohhran harh kan duh maw? Inkhawm tam reng kan duh maw? Pathian ram thil pek te pung rawh se. Campaigner tel lova Thlarau Thianghlim ka zirtirtu ni a, Krista thil min zirtirna kan awm a ngai. Chutah lo chuan pawn lam zirtirna chu kan hne fai vek. Kan hne fai vek. Amarawh chu eng emaw chen atanga kan ram kal dan tha deuh chu Speaker te kan fak ve lawk ange. Kum tinin camp kan nei nasa kan rawngbawlpui hrang hrang te nen Pathian thu tak hi kan chai ve tan tawh asin tunah hian. A phavuak leh puar pawleng duh tawk lo a tam ber an ni tawh tlat mai. Kan thinlungin Pathian thu tak chak a tuihalna a mawsana tih ramah kan ding mek. Lalpa ropui ber rawh se tih mai mai kan ning vek. A puar pawlengah pawh kan lungawi lutuk tawh lo. Amaherawh chu kan tih rualin leilet buh kan phun a, August, September thla chhoah tuina chawma hna duah hluah mai a rah pawh ni hlei lo kan sam teh ang ti a. A rah chhuak tur siamtu harhna leh hlimna i khen beh chi thuai a ni lo. Kan Pathian hnaih dan hi thihna hmuna kan hnaih ngam a ngai tlat. A par vul mai ni tawh lovin a rah chhuak turin a chi tuh chu a thi a, a thar a tiak a, chu chu a rah thin. Kohhran i Lal Isua Krista thisenin min phun a, a Thlarau Thianghlim tuiin min chawm a, a tui a chawm nun theih loh i ni ngai nih chuan i piang lo a ni mahna. Piangte rual hin lo ti ve mawt mawt a nia nge pianna tak tak nei lo hian in en rawh. I ti dawn chauh a ka chau ka dai ti zel a kei chu ka dak leh dak lo hi ka ngaihtuah ngai reng reng lo. Chatuan atan a i ni em in tihna khatah hian a chiang tlat a ma thlarau thianghlim zarah ka lawm leh lawm lo ah ka buai ngai lo. Ka ro leh ro lo ah ka buai ngai lo. Hallelujah! Ka dawn thar leh thar lo ah ka buai ngai lo. Kuk deuh tawlh na ah hian amah rawn che ziah na deuh ah hian a che zel. Chu chu alawm thihna hmun chu. Mipuiin an bei ta, Lalpa Pathianin a nih loh leh Mosi, nunna buai hming thai bo i duh a nih chuan ka ti hlum nghal lo ang a, mahse tian ka ti dawn. Aigupta ram atanga ka hruai chhuah zawng zawng ka thuawi lo ho hi thla leh ran tlu hlum anga, ni 40 ramin va en thlakna ni zat chu ni khat zel kum khatah ka pe ang cheu anga, kum 40 thla leh rah in te in te ang. Zoram hi thla leh rah tei a ni e. Mahse nizana kan ngaihtuah ho ah khan thla leh rah hian tui a tui em em a, a thuawi a, a hma lungpui Krista hmatheh ngam mi tan chuan thla ler dang rona hian tui a tui em em a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chulai chu luh chilh tawh ka chak, kan rahbin a la thleng lo. Hallelujah! Tichuan le, heng hian tlu hlum anga thlaler apiang kum 20 hnuai lam thi tur hmelma tih hlum mai mai turin tih ho hi ram ka luah tir dawn. Thlaler an serhtan rawh a tum hnihna, serhtan vawi hnihna ni loin a tum a tum hnihna. A tan ngai a ten tan nawn ni loin thlaler apiang serhtanna a ni e. Bible hi chik rawh, mi sawi khar chhawng ringawt suh, chhiar rawh Bible kha. Chhiar ang che. Josua bunga kha chhiar rawh. Gilgal hmuna serhtan a chiang tawp tah khan. Thlaler apiang ho an serhtan sak rawh, a ti. Le. Tichuan, khalam chu ka tlan thui tawh lo. Ramin thlatu ni ve si sawi thui thei em em, luahtu cheng thawh lehna rama ding ni awm taka mihring hlui ram atanga hriatna thui tak Tangkaina thui tak, mahniawmna kohhran teuha pawimawhna thui tak hmatheh chungin hei hi tho leh Kristan a luah hauh lo, a thlarau thianghlim pawlna enga awm hi kan tam a, ni a maw kan intia? Ni a maw kan intia? A ni tak takah chuan englai maiin ka pian danah chuan kohhran hi a thlahthlam theih loh. Ka tul a ka bag tlaivar pawn khawvar dawnah biakinah min theh lut tho tho, heta ka lo kal hma khan. Bible tel loin ka ka tlan chhuak ngai lo, ka tul lutuk a, ka va tlan chhuah lawp lawp pawn min tlan let tih leh ka Bible ahna bag ka khai ngei ngei. Bible tel loin tul phar mai mai te eng tul nge maw ni mai mai le ka ti thin a ni. Kei chu min zirtirna danah chuan Bible tel lo hian ka feh chhuak thei lo tawp mai ni. Harhna in kum hnih min hrual vang lai khan a rei alawm, kan pasal te fel zia te chu kan fate'n paw pawr pawr a min zui a. Heta Vaivakawna ka rawn tum khat atanga Chanmari USA min la phei kha lehkha hi mi rawn thawn a ni tun angin phone la awm hek lo a pa hian Chanmari US biakinn tuna hnuai an hawn kha helai kan awm kan hrethiam em chuan le. Kaleba leh Josua'n mipui an ti ngawi thuap a, Lalpa min pek sa vek a ni tawh. Hnehna chu Lalpa ta niin tih chiah kha kan tih chiah kha. A pek a min pek dawn nia kan tih tur ber chu thu awi. Thu i awi lo a, ka da, ka chau i, ka ro i ti a, ka kraws put a awn te i ti mai mai. Kan pu tak tak lo he khawngaihna hmunah chuan aman min pu daih. Put ka tum chuan ka sawp ka sawp a, a put let tura nun zero mark bial ka hmuh namna ka thuawina aman min pu let daih. Mahse, chawbel ruak chhuanga Pathian in thlak rawh se tih lam a ni lo. Ka hma tih tur awm tih zaih zaih hi a thuawi bawi a ka dinna hi Kraws pu nun a ni daih mai. A thu kan hriat kan chhip chhuahna thenin a thu kan hriatin mi kan vawm a, mai mai a na. Mahni zel hi alawm min vawm hlum tura chu kan hrethiam em? Le, kha mi kha Aigupta ram atanga hruai chhuah ram enthlatu phun nawi te khan thuawi bawiah dingin an thihna kraws ah bul an tan loh chuan tluk hlum a ni mai. Korinth thankhat bung sawmah chiang lutuk. An za chhum hnuai an awm vek a, an thla an za thlarau lungpui hmun ka mi a mi an intheuh kha chu lungpui chu Krista chu a ni, a ti mai a. Hmana mi piang thar tawh rawngbâwl tawh tu, an kem lawih lawih a, an ti lawih lawih a, an daih rei lo ti tu te u, ni e, a dik tho ve, amaherawh chu i pian tawhna piang i nihna nge Lal i nunah Isua Krista I fel tawhna leh i pian tawhna, kan lo kal kan lo kal a, kan mihring hlui thihna kraws ah bul kan tan zel ngam a ngai. Paula chuan engtin nge tia hmawr bawkna ni awm tak. Philippi bung thum chang 12 ah chuan, Hmu tawh reng in ti ka ni lo, famkim tawh reng in ti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw? Tiin a um in ka um zawk a ni. Unaute um anah ka in ngai lo mai erawh chu he thil pakhat hi ka ti ṭhi eng maw? Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin min hman tawhna zozai kha hunin a kalpui tawh. Lal chhungkaw hlaiin hmana tan hmana hriattirna a tawk a, tuna tan tuna lal thu hi a tawk e. Tun zel, tun zel, tun zel, tun zel, tun zel a ni ringawt mai ni. Thawhlehna rama kan ding a nih tak tak chuan inthlah dahna hun hi a awm miah lo, a awm lo reng reng. Mahse kan hah chuang lo. Tap chunga nuihna nia, rethei chunga hausakna. Min tawngtai sak a hei ka nuam khawp mai vawiin chu ka kawngna te zanin te ka che zia pawhin man vek ang. Kha kha ni mai, Lalpa ropui ber rawh se. Chuan. Ram va en thla grape rah bawr pawh rawn zawn hawng chu enge sawi thiam em em lam thei viau a ti phut phut pawh tawngtai pawh mi te va tawngtai lo dam ve tawh mai a grape rah bawr pawh rawn zawn haw tihna ni chu eng eng emaw lo ti ve teuh tawh mahse nuna thlarau thianghlim in lalna chan lohna tlat hi ram luah lo en thla tu phun nawi ho in ni e. Hlauhawm hlir hmu thei, a hnehna kraws thil tih theihna chhuang thei lo. Kem kan han, kei chu ka ka uar duh lo reng reng kem chhuah hian kha kan han tianga Setana fin zia ka ti peih lo. Lal Isua Krista hnehna ber mai hi sawi uar ka duh a ni. Hlimna kan duh a kan dil bawk sia, thu sual ho hian mi kal sual kan hlau bawk sia. Hartei kan duh em em a, keimah bul tan rawh kan ti thei thuai bawk si lo a. Enga tinge inkhawm te hi in peih loh le? Kei chu biakin Dari hi ngaihnawm ka la ti ber fo Sangkhazakua 83 kum atang khan. Ka lung hi a len ngawih ngawih, chawlhnia chhungkaw eng emaw avanga kan inkhawm loh ten. Engtin nge maw ni inkhawm loh hian an awm theih aw? Ka lung hi a leng em em a, kohhran hi ka ngai tawp a ni. Engvangin? A lungphum Isua Krista a nih avangin. Hallelujah! Kohhran ropui zia te hi mi Krista piang chiang a nih chuan kohhranah piang tel ngei ngei tur a khing bai tlat alawm. Lei pasal lei kohhran kan tih tawh chuan a rau mah mah, rau mah mah, a rau deuh mah mah. Hmuh theih mihring khawsakna hi thlarau thil vek a lo ni e. Thlarau thil vek kei chuan ka ti tawp. I maw sermon pakhat min han hman hawh tir phei chu. Adama leh Evi kha engkim rangka chak te a Eden huana siam sak a, a turu lutuk enkawl leh veng tura dah an ni a. Evi khan inleng ringawt a buaipui a Pathian lakah an khaw lo daih. Mi piang thar zawng zawng hi Kohhran tina mi leh Kohhran lo tina mi hi Lalpa Pathian thil siam engkim enkawltu tur kan ni. A duh zawng kan tih si loh chuan kan hna kan tlin lo tawp a ni mai. Thil ti avanga chhandam a nih loh chu chhandam te kal kawng a nih chu kan sawi. I hrethiam em? Pi Nghaki chu a hmu tlang ve teuh hle lo ti leng chu mi aia hmu deuh a inngai chuan. I hmuh ramah i lut lo. I hmuh ramah i cheng lo, i nunah cheng lo tih lo inpawm ang che. Khami rahbi kha dai kai la. Korin lehkha thawnah khan boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek a, ka taksa ka thuhnuaiah ka dah tawh. Paula theology a nih chu. Nun thar Krista keima thuhnuaiah he taksa hi awm rawh se. Chu chu zalenna famkim lo lanna a ni e. Hallelujah. Tichuan, rei taka ta rawngbawltu ni tawh, thlarau hmahruai ni tawh, a lan chang ringawt awm taima lo hi maw? Lo in en la, zaninah hian ram en thlatu, mipui phun nawi tirtu harhna ti it awm lo tu i ni tih kha lo in pawm ang che. Ka tlan rei ta pap pap hle mai. A dawt leh a, tawi deuh dawnin kan tiang e. Pi Naomi leh Elimeleka te nupa hi Judai rama Efrat mi, Bethlehem khuam Kristian dik tak an ni. Ṭam a lo tla ta, ṭam tlanin Moab ramah an zin. An cham rei mah mah. Kohhran hi hnawng reng lo, mahse Pathian thlarau in a awp reng. Hallelujah! A kalsan ngai lo. Oi tunlai chu lam kan van tlem, inkhawm kan tlem em em kan tih te chu amahin a hlim thei hleinem. Pathian hnaih kan tlem tihna a ni mai. Pathian hnaih kan tlem chuan inkhawm kan tlem. Mit Pathian a hnaih chuan inkhawm hi a chak awm tawp a ni daih. Ah, chu chuan thu a sawi ti ti leh vel dawn ah ka tui lo tih vel. E e e, kei chu ka van nei em em na chu min vaw thuai thuai chi pawn harhna ka chan. Riat thum he thaw lehna rama he thu taka min lak chhuah atang hian min rawn vaw deuh awl awl mahse Kan lam te pawh rawn sawi sel bawrh bawrh mah se pakhat tal ah hian ka hlawk ngei, ka chaw hi a tam em em. Mihring hi chu kan mak e, inhliah khuh chi kan nia, bung zunga kan kal hmasak ber tumin tlangval lian tawh, lian tawh tih chu senior tihna a nih chu, sawimawi deuhna a nih chu Pu Hlawna a awm a. Chung lai chuan kum 60 mi vel a ni tawng. Khuang pu tlara maw? Tah hian a maw? Thleng iau hian ang phet hian necktie kawi tawk hian a mu thlu ziah mai ni thusawi hi a hre lo reng reng a. Pu Hlawna teh meuh pawn a nih ang kha a ni duh lo reng reng. Te mama kan unau naupang ber nena kan la tlan lai a nia. Inkhawm ban ve leh hian chibai mawle i sawi tha khawp mai a hi a lo ti ziah mai. Ka thusawi pawh i hre lo, i mu thlu ang phut reng a kan ti a, ka mu thlu lo, ka en leng te lawm le hi ti tlat mai ni Pu Hlawna ringawt pawh hian mihring thinlung mak ka tih zia. Sual sual zia ruihhlo ngai te sual in a tih buai te a mak dan chu a sirah hian an rek zet zet thiam aw mihring thinlunga sual kuh tam zia hi ka hre chhuak fo thin a ni. A va han dem awm he thinlung hi. A nih rualin Pathianin hna thawk duh lo i lo ti palh ange Bible zirtirna pel hret a ni. Pel hret a ni chu chu. Chuvang chuan unaute u, zaninah hian Pi Naomi leh Elimeleka te nupa ṭam tlanin Bethlehem-ah an pem. An kal kum sawm chuang zet an awm aniang. Pa ber Elimeleka fapa Mahlona leh Kiliona te Moab kawnah pa ber a thi daih. Engchen nge Kristian nupa huiha suai te serial film hmeltha an software thiam si bung zunga kan han kal a Lalhriata hi Pitar ho a bawl thiam sia ka thlen in kha TV neih than nia. Tlai dar hnih velah chuan Suaite chhuak ta em an rawn ti thin a ni. Lalhriat hian a lo sawi hawt pui em em a. Inkhawm thei lo khelna kawngna serial film en reng thei. Dos pati khel tura thu tluk tluk thei biakin a thu thei lo tlat. Bazar-a zial pet pawt pawt chunga card sem zat zat thei hmeichhia te hi an va han tam tawh. Kei chu ka Mizo hmeichhia khawp a, hmeichhia in card in deng daw daw te hi thuai nawk zeuh hi ka chak thin. Ka la Mizo lutuk asin tiangah te hian. Ka ngei tlat alawm, meihawl zawrhna thleng khian bazar puiah te khian nu te te hi hmai hang niu niau hian an phawi zawt zawt a ti hian an thap zawt zawt a. Hmeichhia te hian kan nihna i hria ang u. Mipa te pawh hi hmeichhia te hian an la mang cheu a. Sasat la an tam em em. Chemhriam puipuiin an khawng zawt zawt mai a. Ni turah hian in ngai tawh. A mipa zawk an thu ut a pawisa an dawng a hmeichhiain an sat zaih zaih mai a ni. A mak tak tak a nia aw thil hi. Mipa an thu ut a ipte nen hmeichhiain sa an sat zawt zawt mai a ni. Puan te hi tah vek ula, chhuat te hi nawt vek ula, arnawl ang deuh khan nau te hi hring ula ni awm asin. Ti rawh u, a mak ngawt mai. A mak tak tak a ni khawve. Ni chuan hnuhnung tawh ni thil hi a inletling zo ta. Mahluna leh Kiliona, a pa Elimelek-an a thihsan. Engchen nge chhungkua, Kristian chhungkaw ngaihsak loa Moab kawnah kan tal tawh? Pa ber Moab kawnah thi. Pi Naomin bul atan meuhna tur chuan a inhre chhuak har lutuk. A harh deuh dek dek. A fapa te pahnihin Moab kawnah Moab hmeichhia nupui an han nei ve leh fa hring loin an thi ve ve. Engchen nge chhungkua hi khawvel Moab kawnah kan talpui tawh? Sum zawng reng rengin Berawtlanga Central KTP Camping ah khan ka han speaker a nia. Hmeichhia sawmruk chuang zet ka nei aw, an han insual ve lo lo a, a va han mak hmeichhe nun hi ka sawi thiam lo, ka sawi thiam lo tawp mai a ni. Ui mak lutuk sawi hian a siak lo a ni, sawi lo nena insiak tawk vel a ni. Room kha lian vak lo nia sermon kan sawi zo ka hman chhuak hi KTP branch tin in rawn duty vek kha Aizawl khawpui chhung chu bar pawnah receptionist an awm khaini cigarette kuhvan te an dawh luai luai an room ah hian luh ngam pawn lo a khu lui lui mai a va han mak A mak tawp khawvel hi a mak a ni ringawt mai ni kan Zoram khawvel hi. Nimin piah hmeichhe khawmpui lianah khan khitah khan ka sawi riang ka tia, ka inthlahrung ve deuh a, a hun a inchher chhuan lutuk kha. Kan Central hmeichhe OB te, MHCP Central OB ten min rawn tlawh vek a, kan hmeichhiatpui an tia, kan la sawi dawn nia, a mak tawp. Ka duh ber chu kan Central hmeichhe hruaitu ten hei budget te pawh kan siam a, hmeichhe humsual dah hian eng nge pawimawh i tih rawn theh lut ang che an tia. Ka duh ber chu nutuai kum 25 atanga kum 60 inkar hi camping pui vek che u ka duh. Sualin min run ve tho, mahse fate chung thui kan van hre lo em ka ti hlawm a na, ui a rapthlak tawp. Nau hian pai pir per a, enga tan mah an ngai lo, mipa ho pakhatin ka pi rawn sawi rawh tih chu nupui nei ngai lai ngei hi an va fawr ta an va e an an hei Pathian pawi khawiah an in ngai lo reng reng ka customer te an ti mipa an mahni leitu hi ka customer te an ti. A rapthlak in ti em? Van Pathian pawi khawih tih an inhre lo. Kan rai puar lai pawhin ka duh zawk che min ti asin pulpit ah rawn sawi rawn ti mai ni. Mipa ho hi ka ngei ania. Thingtlang atanga lo kal contractor an vai chuan an ni lo. Department hlawh rawn la tiang vel hi kei chu ka customer ania an ti. E e e e mak lutuk. Ka ti kan kalna chin chinah chuan puan thuin mi na inhlawhin a awm ti suh in fa te in hre lo lutuk ka ti. An hre lo lutuk sawi hian a siak lo. Pulpit a sawi ka inthlahrung lo, hmalakna tur kan ngah lutuk a ni. A rapthlak tawp a ni mai. A rapthlak tawp. Mami nang eng ei tih kan han tia, number four in ka injection a tia, khawia mi ngei hman ka inzuar a an ti. A va han rap. Chutiang chuan kan ram a na kal hmasa te hniak hi pher tawh suh se. Biakina kan inkhawm thawm te hi tel ve na chak in i siam ang u. I ri lui lui ang u Pathian hi fak ang u. Hallelujah! A lem lem hian thil hi kan ti nasa lutuk a, a tha lo tawp a ni, a mang an thlak tawp a ni. In chhuah hun a in fawr leh chuan a then in thiang a, ka tia, tap tiau tiau hian ka pi, ka fawr leh kan accident a ka ngal a sawp an rawn tia, a then in ka pi, rangva mualah chu chuan chaw em in ko hei he tei kawm a tia Central KTP OB committee ka va phone a, kan in phone kur, kan in phone kur a, hman zan lawk te khan pakhat chuan nu ngha ka rawn tia ka mut tawh hnua rawn tap a, mi rawn ti buai teh suh engah nge kha tei awm leh ka va ti, ka ti pang chang duh lo, a buai thlak. A va han mak kan ram awm dan chu. Heng zawng zawng hi hnam 12 Kaleba leh Josua chauhin an hmu tlang ang. Kan tam lo lutuk a, a mangan thlak a kan tawp hnem lutuk hi niin ka hria. Isua Krista hnehna hi kan fate ina kan chenpui ten Pathian thuawiah min pawm rawh se. Min pawm ngei sila kan nunah Isua Krista hmu rawh se. Ka sawi zo tep. A monu te pathnih nen chauh pin a awm i an awm ta. Nizan a i sawi rei lo in tin tia kan hei i sawi rei ngai zan a nia. Tah chuan Naomi a harh ta a fapa te pahnih fa nei lo in an thi a. Ka monu ka fanu te u kir leh rawh u ka chungah leh in pasal thi tawh te chu in that ang in Lalpan vur cheu rawh se. Ka kir dawn, Judai ramah, Bethlehem-ah. Hebraite Pathian chuan a miten an inlam leh chuan a lo kuangkuah thin tih ka hria. In nu leh pa inah kir ve ve rawh u a ti. Khata ram luahtu chu Ruthi, Moab hmeichhia a ni ta tlat mai, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ramri kan lovin Orpi a monu pakhatin tap chungin a fawp ve tho. Mahse Ruthi kha a hnar kir thei lo. In panin zanin maiah pawh fapa hrin sak cheu ila, nghak tlei ula rei lutuk a ni thei lo. Lalpan awmna tur buatsaih sak cheu rawh se, ka let dawn. Pi Naomi'n Kristian nu tak awm lohna tur a awm rei lutukin Kraws-ah saruakin bul a tan ngam tih mai kha ka sawi tum a ni e. Hallelujah! Nu tha pa tha te u, kan thihna hmunah kan ngaihdan tawpna hmunah bul i tan ngam ang u. Ro si ro ang a lang duh lo that chhe tlat si nun kha in vui liam rawh. Ruthi chuan, Mi hnar suh, i kalna apiangah ka kal anga, i riahna apiangah ka riak anga, i chi te chu ka chi te aniang, i Pathian chu ka Pathian a ni ang, i thihna ka thianga'n phumna che min phum ve rawh se. Chu ngei mai chu pal tlang ram luah nuna ding a ni e. Boaza nupui Lal Isua thlahtu a lo ni ta. Obadia nu leh pa an lo chhuak ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Davida thlahtu te, Isua Krista thlahtu, Moab hmeichhia Ruthi hi Isua Krista thlahtu a ni daih. Tlangval, zu leh ruihhloin a tibuai tam tawh che em? Ruthi ang hian chhel takin zing tawngtai kal la, zanah biakinah tawngtai la, an kal pawhin a compound nghengin step tawpah te sawn tun phei chuan team an riak. Pan rawh u, pan rawh u. Ruthi Moab nula kan tih chu nang leh kei khawvel mi tak khawvel Moab mi kha Lal Isua thlah tu zingah kan tel thei e. Ho kan ngaihdan leh kan chak zawng ruihhlo kan it zawng thihna kraws ah Krista ah bul i tan ngam ang u. Saruakin pi Naomi a haw ta. Bethlehem an va thleng a, en teh u, Naomi a lo hawng an ti an pung luai luai a, Naomi mi ti sawh u. Muk takin ka pem a, Lalpa kut ka chungah lo tla, saruakin ka lo haw. Naomi hming pu tlak ka ni tawh lo, Mara-i mi ti ro, thil kha ka chungah thleng, Lalpa thinurna ka chungah tla. Mahse, kan Pathian hi e, harsatna fa tam tak pawh i sun mai thei, pasal pawh, nupui pawh, Moab kawnah zu leh sa leh ruihhlo, mahni intihlum pawh ni rawh se. Lalpan a thla hnuai chu chuan mal a lo sawm ang che. Khawngaihna tawp lo a ni, khawngaihna tawp lo. Sawi sawi mai la, khawngaihna a lo chuan a lu lo theih loh. Khawngaihna bawk hi a ni leh thin. A tukah Ruthin Kraws-ah bul a tan chiah. A pi Naomi a zui. Naomi hnenah chuan em ruak ka phur anga, hriat ngai loh ramah nula fala hring lo pasal nei zawk ka nih chu. Mi buh ṭo ka va zawng tang aw tiin em ruak nen an chhuak ta a. Ruthi fap ni lo, Pi Naomi fapa mai a lo nei lo Ruthi khan Pathian Isua Krista pasal ah lo nei a lo nia. Boaza kha a hlawhfa ten a chanchin an lo hrilh vek a, he nula hi khawi mi nge tia. Boaza bulah chuan a va kal a, Lalpan malsawm cheu rawh se va ti keuh keuh a. Nula, i lo kal dan ka hria, i Pathian te i kalsan a, i nu leh pa i laichin te i kalsan a, hriat ngai lo a i lo kal hi, Lalpan malsawm teuh che rawh se. I ril aṭam pawhin ka hlawhfa te bel a mi tui hal pawhin eiin in la, nangmah engtia mah ti lo tur chein thu ka pe. Hebraite Pathian a thlahnuai rawn chuah hian malsawm che rawh se ti a, a hlawhfa tlangval ho hnenah, In bu kha a to mai, in hmaih mai chhar suh se, in bu phal te pawh thlauh then rawh u. Boaza thinlung kha kan Pathian Fapa Isua Krista rilruah ka dah thin. Mi saruaka mah zui huama awm chuan a van hausakna tel tir thin. A zui hian kan zui ngam lam lo va. Pi Naomi-in a pasal leh fa Moab kawnah a sun a, saruaka van Pathian a pan ngamna, a ril a rah lo Moab nula fa hrinsaktu Lalpan a pe. Hallelujah! Fa nei lo avanga rum leh lungngai te an awm em? Pasal nei nufa te ai chuan khawhar nufa te an tam zawk asin. Lalpa ropui ber rawh se. Kan chen lohna tura rei tak Pathian mi ni tawh kan lo cheng anih pawn kan thihna hmunah kan pianna ramah Kraws ah zaninah hian ni let leh ang u. A bul rawn tan ngam rawh. A bul kan tan tam po leh kan nun a thang lian a ni mai e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Fapa nihna chhuang loin sual hmunah bula rawn tan ngam thihna hmunah ka sawi zo dawn e. Chuvang chuan. Chhiahkhawn hotu hausa tak mai, khawvelin sum leh pai leh hausak nen a awm tlei tawh lo. In leh lo thain a awm tlei lo che, in pa hlawh tamin a awm tlei lo che, i nupui leh i fate hlawh tamin a awm tlei lo che, i hlawh tamin a awm tlei lo che, i duh ber nupui pasal ai neia a awm tlei lo che. Zakaia hi lo entawn rawh. Jeriko Lal Isuan a chhun pelh dawn a, keimah lut lo kan ti kha. Mipui avangin a mala tawi si a, Pathian ngaihsakna reng reng a nei lo tia chiang. Hmuh duh tak tak chuan chu mi chuan ka nun a dal an ti lo. Theipui kungah lawn vui mai a ni. Theipui kung atanga ral thlirah vawi engzat nge kem atangin i ṭah haw tawh. Theipui kung atanga la chhuk hniam a ngai. Theipui kung atang chuan a zu hmu vu mai e, chapal nalh tak a bun a hnar a ngul a mawi, a zaidam hmel hmangaihna mitmeng a ni tih sawi tur a hriang. Mahse, la hmu ve lo te hnenah Isua incheina leh a kim tlang chu a sawi thiam ang. Eng ang mi nge a nia la hre hauh lo. Theipui ler atangin kum engzat nge rawng i bawl tawh? Kum engzat nge theipui ler atangin i lam tawh? Kum engzat nge theipui kung atangin i pawimawh tawh? Ran thleng leh kraw zawl a chhuk hniam, kraws ah bul tan a la ngai. Lal Isua hian zawng zawng a zawng tu a hmaih ngai lo, hmeichhe thi put ah pawh zakai lo chhuk thuai rawh vawiin a inah ka thleng tur a ni. Awi min puan ang a ti lo, duhna zawng zawng a min a pan chuan mihring ngaihdan a dawn lo, Pathian ngaihdan a dawn lo. Khawvelin min ei hlum dawn a, Isua Krista avangin kan thi teh ang an ti ngam alawm, Lalpa ropui ber rawh se. Hmanhmawh takin a chhuk a, zirtirtu lo lut teh, min min dem ang a ti lo. Mipui dang kalsanin Lal Isua'n zawng zawng a beiseitu hi a zui ngei ngei. Ka hlawhchham i ti thin hi zawng zawngin i la pan lo a nih kha. Zakai a nen an han in chiah chu in hmatawnin ka thut tir chhin a, Kai a ding teh, Pathian fapa ka nia mi hriat loh in puang rawh ti lo reng reng. Theipui kung atanga hmuh lo tur a ina an thlen chilh chuan a ding zawt mai. Sawma pakhat mai a ni lo. Ngai teh Lalpa, ka sum zat ve Pachhia te hnenah ka pe ang a. Tu laka pawh thil eng pawh lo hlep rui la tangka mai ni lo, compound te pawh niang chu, huan ram pawh niang chu, mi rethei chan ai te pawh NLUP te pawhin lo ei mai mai nge ni za inhlawhna te. Tu laka pawh thil eng pawh lo hlep rui la a lehlin ka rul leh ang a ti thak. Zanin thlengin Zakaia te semawni kan la sawi. Khawvela hausa dam zo lo Zakaia ang hian Kraws ah bul rawn tan ve ang che. A ropui a ni. A tawp berah Zopa leilunga amanga mingil mi famkim pakhat man awm lo a tih ngam a kha. Pathianin thawh lehna rama hruai tum a van tuar tam em? Kar khat a liam a, ni khat a liam a, dar kar khat a liam a tian lo. Zual ko pali inzawm zatin a hmasain a sawi lai mekin chhiat thu a lo thleng leh sawi lai mekin a fate zawng zawng an thi a, fapa pasarih leh fanu sawm. Na ti ve lutuk a puan a pawt thler vai vut a inphul. Saruakin ka lo piang a, saruak vekin kan kir leh dawn a nih chu. A nupuiin a back up si lo, a khak. Nang hi hmeichhia tawngin tawng tawng suh. Pathian nen ata thil tha kan dawng a, thil chhia pawh kan dawng tur a ni lo vem ni an ti thlap thlap mai a. Chuvang chuan Zopa hi thawhlehna rama din dawn chuan a felna te a mizia a ngaihdan zawng zawng a vui liam a, mawi ka tih deuh chu. E Lalpa, i tum dal rual engmah awm lo tu a ni nge hriatna lo a thurawn thup bo tu hi. Elifaza leh Bildada leh Zofara pawh ti tel tho ang. Hriatna nung nei loin an counselling nasa lutuk a, an client chei a. Zopa i hmu chhuak chia Pathianin Zopa kutah kha mite kha a dah. I nun tina tu hi nangmah tlawm la Pathianin a pe let ang che. Hallelujah! Thu ka zawt ang chia mi hrilh ang che an ti te te a. Enge benga hriatna mai zawngin ka hre tawh chia. Mahse tunah zawng ka hmu ta che ti daih. Lal Isua hi hre chiang ila hmu chiang ilang a aia thlan tur khawvelah pakhat mah awm lo. A phaw vuakah tawp suh. Isua Krista hi tunge a nih? Enge a mizia? Tih hi lo zir nawn leh rawh zaninah hian. He van thil hi Pa ram thil a nia khawvelin a hmu tlat lo. Hallelujah! Pa ramah mi a lut a nih loh chuan a kawng a hre bawk lo. A ram a lut vek vek tan chuan min then lovang engmah rengin kan pa hmangaihna ta chu a ni tawp mai ni. Kan chak lohna hmunah chakna kan nei dawn chauh a, Lume kawltei ka inchan thin hreawmna ina min han vil tak tak hi chu. Mahse, ka Lalpa hi a mawi ber a hling lukhum in phuar vel mahse, Lainain an laina ngam tawh lo Zopa ngei pawh a tihsual an zawn sak a, Zopa thinlung lei khek kha phawrh a lo har em a nih kha. A ril ngawi ngawi. A ril ngawi ngawi. An vui char char a. Mahse, bung 38 atangin Lalpa Pathianin Thawnga lei vir atangin a rawn bia a, Zopa, leilung nghah chhan ka phum lai khan khaw ngei awm ve. A kil la lung tunge phum tunge chung kai pharh var par arsi te, siruk leh chho hrei vung te keimah min fak a zai khawm dial dial a awm a, ka tawn khawm lai khan i awm ve tawh em? Lalpa, ka tel lo, ka tel lo mai anah pawh ka la zam lo ka tih tir thin a ni. A khalh awk thiam lutuk. Ka te tih kan hriatna hmunah a ropuina kan chang ang. Hallelujah! Engmah lo ka ni tih kan hriatna kan engmah chiang. Aw, Silal Zarmawi hlaiin hriatchian leh zual che i ka va duh em a tih hi a va dik em. Isua Krista hi Zoram hian tunge nih kan hre chiang lo tlat. A silfena bungruain kan inchei nasa lutuk. Amah hi tunge a nih? Bethlehem leh Kalvari inkara a mihring nih laia mi zia kha alawm kan nun dan tur chu. Chuvang chuan unaute u, zaninah hian in en chiang ang. A tawpna tak tak atan kan inkhawm kai hruaitu rawn chhiar kha. Paula theology a i lut ang. Keiraw chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen vein a awm ta. Kei pawh khawvel tan khen vein ka awm a ni. Siam thar lehna lo chu sertan leh satan loin awmzia nei lo. Chumi dan ang awmte chungah chuan remna leh khawngaihna awm rawh se. Pathian Israelte chungah pawh tuna chinah hian tumahin mi tibuai tawh suh se ti ta. Enge dawt chiah? Ka rilrua ti lo, ka taksa ah hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a. A thihna ṭawmna, a tho leh nun ṭawmna, a thianghlimna, a inpek ral ṭhakna, a tlawmna nun, a thil phalna, mi tana luang ral a nihna kha he taksa hian a pu tur a ni. Hallelujah! A veilam kraws kan pu a, Kohhran a ro leh kan upa te lawm, kan upa te lawm, nu ho a lawm, chu mi ti ho chu a lawm, thalai a lawm. Kohhran a lo ro a veilam kraws kan pua kan kawk kan kawk a, a mu chiang in ti berin keini zawng hremzia reng kan ni kan thil tih man cho hmuh kan ni. Isui ram i thlen hunah mi hre reng ang che. Khawngaihna kan chhe chhawl hluam hluam a, mahni thihna hmun kan dai ngam lo a ni e. Isua Krista kraws ngei hi kan thihna. Min Krista kraws a chhuang dawn a nih chuan a thian tha ber a man tirtu a ni fo ang a, a pasal a man tirtu hmangaih leh thik thu avangin a ni fo ang a, a nupui a man tirtu a ni fo ang a, a tawpah chuan ama ngaihdan hian a chhunga thlarau thianghlim hi a man tir fo ang. Chuta zet erawh chuan ama lamah chhuan tur a nei tawh lo vang. Isua Krista leh thihna kraws, Pathian thil tih theihna chauh zar min na zo tawh dawn a ni. Chu nge chu thlarau a ram luah nun a ni e. Chuvang chuan phun nawi kan la tam, pu maw tur ngah kan la tam. Ho zaninah hian Krista kraws kan thihna leh nun bul in tanna ah bul i tan leh ang u. Piang thar tawh leh sual in a hliam te pawh Krista kraws ah bul i tan ngam ang u. Lalpan a thu mal min sawmsak theuh rawh se. Naktuk zan atang chuan damlo tawngtai ngai kha in natna leh in hming nen in rawn pe dawn nia. Ziah duah ngai lo natna leh hming a ni mai. Tawngtai ang. Hallelujah! Kan hnena i awm Lalpa kan lawm e. Kan hnena i awm lai mek hian hla tak a awm ang a ngaitu che kan la tam mai thei. Nangmah vangin kan thaw, kan nung, kan che. Amaherawh chu kan thinlungin i lam a hawi lo a, kan taksain a hawi bawk lo. Chuvang chuan ka sawi fiah thiam lo, ka sawi kim thiam lo va. Thlarau Thianghlimin kan nun min bawh zui ang che. Lalpa, min um zui rawh. I um zui thei turin nangmah ngaiah min siam ang che. Kan lawm hle mai nizan aiin inkhawm kan tam a. Lalpa, min pek belh leh zel ang che. Nun ngel nghet cher chawr, mihring tir ni tawh lo, Thlarau Thianghlim zirtira kaihhruai theiah min siam ang che. Hallelujah! Lalpa, mipui zingah muthlu pawh kan awm lo vei, hming chu fakin awm rawh se, kan va lawm em. I thuin min ei hiau hiau min ei ral thak rawh se, a ei raltu lo ding chhuak rawh se. Isua Krista hming heng hi kan dil e.